Hello guys, Assalamu alaikum Zoram Pia come back. Zing ti bai vek ule. In lo dam tlang maw. Kha ni mina kan veng thlan mual chim ka lo ti lang a. Ah min tam em em mai a ka duhthu sam ang in ka click thei lo a video. Umm ka lo inthlahrung ve deuh thin a chuvang chuan hei tunah hian thlanmual ah ka kal dawn a thlanmual mai piah lamah pawh kan vengah ah lei min a tam em em a chung lei min ho vel chu ah vawiinah ka rawn ti lang ang thlanmual ngar ngar ni lovin thlanmual lo pawh chhe lai dang awm te pawh ka rawn ti lang a kan veng thlanmual a chim takah chuan kan veng mipui te umm rilruna thana hi an tam em em a. A lehlamah chuan a than a thlak a umm ti hian a ruang thlan mual za chuang a thi a nih chu chulai hmunah chuan kan kal dawn a ni nimin ka video upload ah khan tlem azawng chu in hmu thawk mai thei a vawiinah chuan a tlem a chip chiar deuh hlekin ka rawn ti lang chuanin ahh keimah hi ka hri tlang a ka khua sik a umm. Ka tawng tha peih vak lo a keimah pawh hi mahse tawng tha peih lo mai la kan tih tho tho chu ngai dawn a kan shoot ang chuan vawiinah chiang deuhin thlanmual a chimna lai bawr vel ka rawn ti lang khawi lai tang khawi lai thleng nge a chim tih vel te min tam lo a video shoot a nuam dawn a ni. Aw hei thlanmual chu ka rawn thleng tawh a tia kan chhuk thlang a khuin hmu thiam meng a. Ah mahse a hnai tang tih lan ka lo tum ang a mi tlem lai tak a nia chuvang chuan ah kim ve deuh hlek in kan ti lang ang kim chang ve deuh hlek in maw hei ti lai hi thlan mual chu a nia hei ti lai zawng zawng hi a chim fai vek a nih chu khu ti lai a thlang khu ti lai a thlang in khu a zuk hnawl lo lo a an van nei a. Amaherawh chu ruang hai tur an ngah dawn ni kan veng ho hian a mang a mang an thlak hle mai maw. A chim nasa em em mai a ni. Hei in hmuh ang chuan tilai hmun hi chu ah chim hrim hrim a ni ta tilai hmun lo pawh a letliam ti lampang ah hian a la awm a ni ti lampang hi kan la ti lang ang chuvang chuan hei uluk deuhin han en ula chhuk thlak pawh a mawm chiah lo a ni an chhuk thlak lai tak hian a lo chim ang tih te pawh a hlauhawm a mahse kan rawn kal tawh ta sa sa. Chiang deuh hlekin kan ti lang a, hei helai helai hmun hi chim mai thei tura an dah a chuvang ania an khuh na chhan ah thlan mual khi te pawh a awm nual a, hei a nasa em em mai a ni tilai hi maw a nasa a nasa bik tilai hi in hmu thiam em tihian. Aaa ruang hai chu a phur awm teh chiam dawn lo va sawi tur hi chu tam keimah hian ka sawi seng lo zawk a ni han sawi dan tur em em pawh ka thiam lo maw thian te u aaa thil ka rawn tih lak ah hian sawi em em ngai lo pawn in hrethiam mai turah ka ngai a. A leh lampang ka lo ti lang ang aw. Aw tikhan in lo hmuh nga a thlang lampang a chim ka lo tih lan kha chuanin he lampang ka tih lan lohna lampangah pawh hian a chim nual a chu chu kan ti lang ang ah ka hritlang awmna ka khua sik avang hian ah ka voice te pawh hi dik lo maithei a peih lo chung chung ka tawng a ni. Hei ti lampang pawh hi maw an na hei ti lampang pawh hi khi ti lai atang tawh khan an khuh tawh a ah lei mai pawh ni lo thlan khi te pawh a tam em em a hei ti lampang pawh hi a chhe nasa a ni a thlang hi kawng a ni ta a thlang hi kawng a ni ta hei helai in panna kawng a ni ta mahse ah a englo vek ah lei hian kawng ah han ti ping ta mai tunah chuan an hawng tawh a nih chu a thlang kawng a thlang leh hi world bank pan thlakna kawng a ni ta hei chhiat an tawk nasat zia hi in lo hmu thiam mai ang a hei bak hi chuan ah han hmuh dan em em chu ka thiam lo va in lo tawngtai pui na. Kan rawn dil tawp cheu ni hi ti ngaihna em em awm lo maw? Chhungte tam tak rilru chu a na ngei ang. Rilru na thlak a ni. An rin loh puiin ti hian thlanmual a chim ta. A zia lo khawp mai. Chu lo ah tun tum ruah sur avang hian ah kan veng chauh hi ni lo a ah veng dangah te pawh harsatna an tawk nasa em em a ah kan vengah pawh thlanmual mai pawh a ni lo thlanmual loh pawh chim a awm deuh nual a chung chu ah ti lan ka lo tum ang a chuan in nangmahni hnen atang ah kan dawn ve thei awm chhun chu thinlung taka in lo tawngtai sak hi a ni mai a hei ruang ah ruang zawn hna tlang hi an nei mai thei a umm ka tel ve dawn mawn le aw te ka lo ti keimah pawh hi mahse nimin ruah ka do a nimin ah hei hemi rawn kal lai vel khan ruah sur a heta ka rawn kal lai vel khan ruah sur a chuvang chuan umm ruah sur lai velin ka rawn kal a chumi chu ka dam loh pui em aw tih ka lo ti a maw keimah hi mahse ah ruang hai dawnah chuan ah Pathianin rem a tih chuan ah tel ve ngei chu ka tum a hei kan thian pathumin kei bia para niminah pawh group ah kan sawi a umm vawiini hi office kal ni nia nimin kha chu kan chawl hlauh a vawiinah hian ah ka hre lo le ka dam loh na chhuan lam hian ka chawl thei ang chu maw ka chawl a nih pawn ah ka rawn tel thei ngem tih zawk te hi ni maw hei helai tang hian an khuh tan tawh a a zia lo tak tak a ni khu khu lai pawh pa Bawia pawh a fapa thlan a thlir daih daih mai a ni maw a zia lo. Ah Mizoram hi chu tsunami tih velah chuan kan van nei tho na chungin ah earthquake ah hian kan van duai ve leh em em thung a a chhan chu tlang ram kan nia ah kan Mizoram leilung hi a nghet lo maw ni aw ti tur hian kum tin fur ah hi chuan chhiat hi kan tawk thin a Mizoram bik hian umm Mizoram pawp hi cement hi cement in kan plaster mai dawn mi te ka lo ti thin. Cement a plaster na na chu tui lei chhungah khan a lut a tlem deuh a chuanin hemi lo pawh hi kan vengah in pakhat a chim a mahse in ruak a ni hlauhin ka hria chungte pawh chu ka rawn ti lang aw thian deuh hei in hmuh thiam theih dan tur chuan hei ka kawna zawn hi maw tilai hi a chim ta helai a chimna hmunah hian kan kal ang. Tunah chuanin niminah tilai April kung hi umm a tlu bawk a niminah hei hi an kit bawk a veng chhung atang ah helai April kung hi a la par mawi deuh a nih hi a par chu tam tawh lo nak in maw a par chu tam tawh lo nak in. Kan thleng tep saw lai te saw ni maw hei a par a tla nasa em em mai a ni maw hei hi a la par tam ber hmm in hmu thiam em in chim chu in ruak a ni hlauh in ka hria maw kan kal hnai ang hei hi nia chim chu maw. A zia lo tak tak a ni. In ruak a ni hlauh a lehlamah chuan lua lai a ni lo hlauh a a lawmawm phian a. Hei hi lua lai a nia hei hi lua lai a nia hemi piah leh chiah hi lua lai a ni ta. Hemi piah leh chiah hi maw lua lai a ni leh ta a lawmawm em em na chu lua lai ho hi chu engtin mah a awm lo a an lua lo ber hi a chim a a zia lo a ni I_T_I veng hian chhiat kan tawk nasa em em a tun kum ruah sur ah hian chuvang chuan in tawngtai puina kan mamawh a ni tawp mai a ni ka video hi in lo en a nih chuan tam thei ang ber min lo hriat sak ula. Ahh in veng lamah eng nge thil pawi thleng te ahh min lo hre ve ula tute ve nge chhiat tawk nasa zual ahh tiang te kha lo comment ve ula lo sawi ve ula. Chuan hei lo pawh hi la tih lan tur ka nei chu khu ti lampang ahh veng thlang lampang leh kan kawmthlang pawh hi chhe te a min a nimin ah khan an ti fai a kan kawmthlang chu chuan veng thlang lampang hi umm kawngpui sir a min in ka hria chu teh tlawng chu niin ka hria mahse ka rawn ti lang kan veng chhunga nikhat chhungin ahh thil chhia awm zawng zawng ka rawn ti lang dawn a ni lo ngaichang tawp mai rawh aw uluk deuhin lo en ula. A ni leh kan dah phawt ang emaw. Aw in hmuh thiam theih dan tur chuan khu khu ti lai khu ni ta maw chim leh chu a lei min leh chu mahse khu lai te khu chu an nasa lo a a chhak lampang engtin nge a awm kan en hrim hrim ang a chhak lampang ah thil pawi te a thleng thei em in hmuh ve hrim hrim atan kan ti lang ang ti lai chim hi chu an nasa em em lo a umm a chhak lampang atana hlauhawm han ti tur pawn a chhak lampangah hian ah in chu a awm a mahse a han fal raih a a hlauhawm lo tur a ngai la hei helam ho tan hian hemi in tan hian tlem chuan a hlauhawm ve deuh ang a amaherawh chu an inchin erawh an inthlang zawn tak hi chu lung an rem hrim hrim bawk a hlauhawm lo tur a ngai la tilai a min lai hi chu lung rem lo lai a ni ta maw. Chuvang chuan a min hi tam lo bawk a tilai hi chu amah erawh chu a tam lo tih ngawt chi a ni lo a tiang a min leh tur te hi ah hriat chian a ni lo a engtia thleng tur nge engtin nge ni dawn engmah sawi lawk thei a ni lo a. Hei silpauline hian silpauline hian an khuh tho a ti lampang pawh hi nia kan Mizoram tlang hi chu silpauline a khuh zel ang a a tlang mawina te hi silpauline a khuh bo zel ang a. A chhan chu kan ram leilung hian a zir lo maw ni aw han ti tur hian amah erawh chu kan inven ve theihna tur a nih chuan silpauline zar mai tur a lian lo han ti dawn ila engemaw chen chu a lo lian ve thut thei a a lo lian lo ve thut thei a chuvang chuan hengte hi ngaihthah chi a ni lova. Tilai hmun hi chu duh tawk ila kan kawmthlang hi ka ti lang ve duh ngem aw te ka lo tia kan kawmthlang hi chu tih lan em em pawh a tul ka ti lo a nimin ah tawi te ka ti lang tawh a ah eng tham mah chu ni lo va ka pa huan chhe te ah chhe tel ve a a ui em em mai a ni. Heti lai pawh hi tlem azawng chu a min a lei hi hei hi step hi a chhe thei dawnin ka hria a chhan chu hei step in hmuh thiam dan ang chuan ti lai vel hi a chhia maw chuvang chuan a hlauhawm pha ve reng mai step chhiat step chhiat hi a hlauhawm pha ve reng hei ti lampang pawh hi ah tlem azawng a min a mahse a min tam lo a. A min tam chuan khiti lai a chhak tan khian a hlauhawm mai thei a chuan thir ban awmna hi a fuh lo mai thei bawk a ni helai thir ban awmna hi maw tilai a min nasat chuan a fuh teh chiam lo va hei maw video aw video ka la a umm hei tilai pawh hi step hi a hek ve deuh hlek tawh a ahh a la ti a la ti nasa lo va umm tehreng tilai hi chu a nasa lo han ti dawn ila a nasa ve thut thei a a chhan chu step chhe te ah a la hek tawh a chuvang chuan ah ah ruah sur nasat deuh hlek chuan a sawi theih loh engtin nge ni dawn hei ai nasa hian a chim dawn nge hemi chawp chawp hian a rawn tla dawn nge a sawi theih loh a chuvang chuan umm hei pawh hi silpauline a khuh chu tha in ka hria. A te nangin ngaihthah chi pawh a ni chuang lo. Hei pawh hi maw silpauline a khuh chu tha hei he lampang pawh hi thir ban thir ban ber hi a ni in hi chu in awmna hi chu a han chhak deuh hret a ahh in ruak a nih hmel bawk a a chhak khi chu a hlauhawm lo tur a ngai la amaherawh chu hei a awmna thir ban hi a fuh lo a ni a min zel chuan thir ban hi a tluk te pawh a hlauhawm ve a ni. Kan kawmthlang erawh chu ti lang tawh lo ila tihian kan veng chhungah tiang zawng hi chhia a awm a umm in veng lamah eng eng nge chhia eng thil pawi nge thleng ah comment section ah lo sawi ve ula. Umm ITI vengah chhungte tam tak in nei nga kha thlan chhiat chungchang ah khan ah in thian te ih in chhungte ah thlavang hauh turin va phone ve ula a va pawi eo te pawh han ti ve ula ah an thlavang te han hauh zak ula an rilru te na tun dinhmun ah tak hi chuan hei vawiinah pawh ah hnatlang tur in umm thalai thalai mai pawh a ni lo ah. Chhungkaw tin atang mi pakhat tal hnatlang tura chhuah a ngai dawn a, umm phatna an pe mek a, tunah a kal thei lo turin phatna an pe mek a, umm a rulna erawh chu zanga a ni dawnin ka hria. Ka kal ve thei ngem aw chu ka hre lo a, hei ka tawng danah pawhin ka hri tlang ka awmna tih in hre thei mai ang a keimah hi amaherawhchu chu kal ve chu ka tum a, ka nuam ka inti ve deuh a nih chuan ka nuam sam e ka intih chuan ka kal anga ka nuam sam lo chuan ah phatna ka pe ve mai ang a, duh tawk phat mai la ti zawng kha umm vawiina ka vlog a kan veng ina chhit kan tawk na zawng zawng ka rawn tih lan theih chu nia duh tawk phat mai ang aw. Aw hnatlang phatna tur chengza ka peng a chhunah chuan ka kal tho ang hnatlang ah chuan maw tawih awm mai mai turin peng aw.